Langlo RUAMAH Ziaktu Ruata Chhakchhuak episode ngana Veng morlama nutloi zuzuar hausa anti nguri chuan anna thok velte hi alo muto thina tue monne na changin mamuana number chu alo nei boka wangin aron be thina chutia me chhriat ngai lovin alo bia te chu nuam ati ve thei khop mai nutloi tan chuan bum nuam tok rual ani baka a seilen nain azir lo ve bok pakhata parte nen chuan atopan thlen thei tak tak arin lowa wang hian midang chu amel le mai thin ngurila alo chewak bik lo bok nen ma se ma muana nen chuan kumsari vel ngotin anin thlau thungang in mu puya a meichia jok chuan a soma an hanin mu chu ami pa jok alai ngurila alo zei mai si a ma muana tan chuan anuamang ngai zong hreve tho si zei si lovani meichiate abiak thina wang chuan RUAMAH hian atom deuh chot toreng maya na thole choi vel ti lova chuan nguri hian alo khol ve deuh reng to mai ma muana la in alo be tha thei hle a mi om puiti hrengreng chung si in a iai vaklo ani ang anina leng tur te chuan a som vele thin nguri hi apanen chawa khosa anni a fingreu maya zuzuarani ti an sengai lo ompui nula pakhat an neya du in atir kwal mai thin sumain khol nga chun to a atum dan ber chuan tlangwal ai ma nau pang chai thluk chuani ma muana na thok tur po chu lo chel ko in a hloza tang tho chu a pe a nile ngin abula aom tir thin nguri hian zu hi a in ve thina ma se poitham turin a in ngai lo a in ti ma muana pon a hrelovani ama hi in veng phim khur ve chi ani a cd te hi a beka englai pon ada thin parte chuan ma muana dan le mizia te chu danglam ati sot hle a bialnu tuemo aneyani a ring deu diktak chuan midang ngai tu lovin anin chunga ringot arilru omse ati lain pon lama arilru chu a om tlat to hian a hrechin cholni chun ani a ma muana chu ain khom velo aloin bual mek ama chawa parte in khom bang ron lut chuan ma muana phone ri reng mai do kana mi chu a en saka nguri ti alowin ziaka tu nguri nge ni ta ang veng mora nguri lo chu tu ma an venga midang an omin a shelo khatiang nu thloi kha chu koplo se adua a off sak dai hemini hian nguri hian an thian tenen an len na tura kalve turin a somani partei bula chuan a len don thu te chu a hrila ngoi reng hian partei chuan amel kala phal lo ti chu a hmel atangin aman thiam mayang ma se nguri thu a hnial ngam bok silo kalsu nguri nen inin be thina ni mo ati chuan kanin kom thina a fel lutuk karon hole watang ti pa chuan ain hamol mola ti chuan phone ron ri chu pik pa in a chuak chhun zom ngala nguri te chuan motor nen an lo ngak thap to a thlen rualin an kal ngala taxi pakhata hian mi pali chuangin an hnunga nguri le mamuana an thua ama a driver le an thian nu an chuang boka bike pakhatin an lo la in phur bok hla an play ridup dupa enghel an neilem lo hle in lama parte hlo thonang ngei main zu chu anin tir ve a awai khat in nani boka adu tok ma hle lem chuan azak lo tran ve deu nguri po chu akua ve lop ngam to parte la chuan achung te bula alo soimar changa ma muana po chu a khol zeu bok abula meichia a oma an tong dan vela an ruiti a hrebok akal ve chu poi an ti hle ho turin ti thin ma se nuam alati boxi akal puite hola ven thon tur neilo vekchi an ni boka ho an man mo lo kher mai zandar som vela po chuan alola ho thelo
a battery along e moni a switch off tlat to a parte mang ang chu amu hil theilo atei sek maya puvena zun ram thiar turin atunu chutia lameng reng mai a mu chuan makati deu mase mamuana alola holo wangani ngurinen anin zui thin ti thu te chu parte chuana rila anron homai boxi lo atlai to ang reng boxi nguri tein lama va en mai chu tha in an ria midang hriat lo chuan an pu tuin mamuana chu an vazong ta a an va thlen rual chuan an ni po taxi chuan alo drop felve chia mamuana chu arui hle parte le apu chu tungen ni po alo hrelowa midang ho po chu ti tho in lama chuan an ho pui ta ngala an kota chuan aluak le hri phot in chung an han lut chu a thom vela midang ho pon an lo hria parte chuan RUAMAH kai lutin alu asuk saka ti chuan a hru khul sak nuwa an mutir hle hle mai a tong vai vel na samai mole parte chu amu hil thailo hetiang ani zel chuan tlangwal fel tak ni tur kha engma lo mai ani don ti a hriani nguri chu a holua hlua to zanlaya chuan mamuana tui hal chu amu manga parte chuan tui in tur hi alo pe a alo in khol mai a har chuan alo mu reng to engtia khuma mu theinge ti ain shalo tui in turin a tho chuaka frichami chu ava in khola parte chu phone khoi hian alo lamenga mamuana thom chu hria in a har fim deu to ti a hria anu dewa chuan mu hilin ani pon mumanga alo mu ve bok meiche pakhathian mamuana chu alo kai sang taya parte chuan alo phallova mase mamuana chu alo kal lui tho atuk zinga mamuana angei zia kha mamuana jing tho chu ain thlahung hle maya choi lova na tho mai te chu a han tuma mase an phallo pu ve na chuan tlangwal te in ni a bial nu nei chu in ti turani mase in ngai zong te engang mi nge hriat chian an ngai ma saber ti in meichianen an lo che chual thut po a in ven nan kondom bom khat chu a pe a pai reng turin ati nguri hi nu thloi zei to chin ani a mamuana tan po in sum a har ve hle ang mase khami an len chuani kha chuan engtin ma an khosalo ani kha an rui deuh ma wang te po ani mai theye nguri la chuan alazar buai renga atum dan chuan in lu khungtir atumani mase helama parte le achung te chuan thla turin an lo ti ve boka aril ru abuai theile nguri bula la anuam sa in eitur la atui theisi alen du nan pocket money tur la hi alo pe ho ve deuh zi amai bok chutia na thok lova suma hu thei tak renga wangin mamuana pon nuama ti tran to hle zu changkang tak le satui tak anei thei boxi nguri chuan a ina la hian choi khom hi abuat sai zi amaya mamuana la hi riak ngal tur hian ative zia mase zan khat chau ala riak thung achang chuan alexa te nu pa ngai dan ani lo thina mase nu thloi hausa te chu lukhung mai se atan po anun khonom na tur ani anring ve deuh thin tho ani mamuan leng to lola iron ho har theisi zui in pha vek to hi ti in parte chuan a hril fo thina mase a hip tu lamin azir bok e matin ni han thla mai chu a har ve bok e malom silong lama om LIC po atuar chuak ta chu ani mai an fa pain a hmangai miau chuan anu le pain handu lo bur thei ani silo in soirem mai chu an tumta a LIC nu po alom kher mai an fanuin mi hausa fa pa ani dona wang po ani ang an pasal tur te mi zia athlir vaklova an hausak le re theya athlir thung LIC po arai lian ve chan to ain en kol tha maya chutiang alo ni ta ka chuan ang hetanu le pa pon an ngai tua ve thin hle mamona chuan nguri po chu ala thla thei bik chuang lo
Partei chuan voitam tak chen turin atichin. Chen po chu ma muana chuan adu ve tho. A chan chu midang a hmai za wangani. Nguri chuan kanina lo dai la ti in asom ta fo maya adu ve tho mai. Na tho po angai don lova in asadona lo vil tu po amamo. Ma muana chuan chu achak ril ru hle. Ma se a hre ve tho boxi. Partei a hmai za ani. Ma se atopa puvena bula chuan in tharung tak mai hian adil tapok maya. I omdu tlatte chuan kandang theilo che. Ma se hanin ngai tu chiang le te ati a. A omdu miaw wangin a in siama. Omlo turin du hlom viaw ma se adu thanna ani miaw wangin andang du lem lo. Atan chuan a fin thiama. Zute in lo chuan mi hausa ani mai don ti chu an riat pui ve tho boxi. An pon thleng chu an thla a. Partei chuan trapur hian a en zui vong mayani. Chumi zan chu partei po amu theilo chiang kher mai. Ma muana chuan a phat santa ni maya angai. Ma muana le nguri chu an hanin chila. Pui tlangwal ti in hrema sama se an huwa chuan nupa ang hian an toa. Inte an hansa a. An ho tupa ber ani to mai si a. Nuamati in alo rim chindan ai po in nuamati dai. Adu huna zuman to a in china. Indan an thiam dun boka. An inti an riat lo. An sa ichak zong an lei thei zela. An e po atui. An nupa chu an hlim ve thei ema. Ma se nguri hian naw apai thei to lovani. Fanu pakhat chu an eya apatelamin an pui. An nupa chuan luya te chuan an kala. Puanin zarin an riak ngal thin boka. Hetia inti hlimemo zinchua va chua te hi nguri nuam ti perani. Partei po ahun ve to boka. Ngai zong te chu anei ve tran to. An chian nu pakhat phei chuan pasal po anei hial to ani. Ma se aril ru ape thei tak lo. Ma muana hi ava bele zeu thin. An him hmel thei ema wang hian angai hi ati thale mai thin ani. Ma se nguri nena hlim taka an dun te chu athik deu thlat thina. Ama nena in nel tak mai le lungkham nei lova an nui dun lai te kha angai thin hle ani. Tuna chuan hunin aliam pui ta si. Ma muana chu nupui nei to ti hrereng ma se nula le tleirol te chuan an ngai zong thova. A tleirol zok na kha chu alo ler laklo to bok nen. Aruk chuan ngai zong te aneya. Anun chu a kholo tial ati thei ome. Annu nguri chuan shelovin a ring tok hle thung. Engemo chuan lam siamin ain Chhakchhuak fo maya. Aruka abial nunen chuan anin mutrin. Zute an hanin duna. Mi pasisel tan chuan in sum theilo hun alo thenga. Ma se puvena soi angin kondom te chu amang zia. Mantur shima ada topani. Zan khat chu nguri chuan ma mona muthil lain a phone chu a check saka. Ngai zonga nei ti a hreta. Atuka anin hawa ma se anin chen pha lem lo. Ma muana pon ngai zong nei chu nupui nei reng lai chuan tha ati bik lo. A ngai zong hena chuan in chen na thu avathon mi mayani. Anin chu an sa chak hle a chong ni lai tur hi ani. Ma muana po a thei angin a thok ve thina. Adu dan ang chuan nguri chuan ati thin. A fing boka a huna chuan ma muana thu chu a oi thiam hle. Elai sile a ngeta te po chuan in nei chu an tuma. Elai si po rai lian to in nei chu a hun ta viau bok. Partei pon bial pa chu anei ve dewa. Ma se a kho harna chuan alakian san theilo. Anin chunga ma muana a chen ve to lo wang ani ang. Ma muana chu angai thei ema lo le mai se ati thin khop mai. Ma muana te pon in chu an sa zo don ta. Achung an zo to awangin an lua to a. Nuai la mero muang changin an siam thung.
ma se ma muana chuan zu a he to hle mai ataksa le a mela po zuwa in na sa ti a riat to chiante aneya a chiante hola chu zu he deu anni boxi atan chuan in le mai a ol thin khop mai tu khat chu parte chuan ma muana chu vatlo atuma avabelo vek a chian nu ruain an vakala ma muana chuan in hnuaya na alo thok ma se a cher to ang reng hle mai parte chuan ma muan lo om le mai ro kan ina hetai om reng chuan zu wangin ithim mayang ti in a ril topa in chunga lo om nguri chuan alo hre phareng mai aron chuk thlata ma muana hi ron fui portum su keima awanga zu in thina te in ngayem ni heta lo om awang hian zu in phalo o ti in parte te thian dun chu a hau hrep maya parte thin rim le zaklutuk chu a trap chep parte chuan nguri chu a ho em to maya engtinemo ti dan angai tuana sa thin hle ma muana chu laklet le adu nguri bula a om reng chuan a thi malu tukang ti a hlau emani elai site po in nei mai tur anni a an hlim to hle ma se an pani chuan in soisel na neu an nei chana chu wang chuan an lein nei mai lo in nei ero an tum dan chu ala ni tho parte chuan ma muana chu lakle ta nguri chu thentir mak atum tareng mai engtin nge ati don angai tuana sa thin hle ani hunaliama ma muana po zule sanen hun ahman thina wangin ahma angin a harwang to lova asate po acheto hle zan khat chu ma muana chuan parte chu aron khol ve hlau mai parte ithu soite kha lo oila chuan ti hian ka om lo tur lo kir le mai ka van du tak ma se nguri hian a phal tlat si lo heta tang hian min lakir ro ti thu vel aron sila parte chuan ti dan angai tu ta ma muana in chir tak maya alo kir le thei chu avan lom tak em in chirna anei lowang ti ania a hlau ni parte chuan ma muana bula nguri chu zana lo chua puila kalo kalang ti in a cha ta a thian te pani somin nguri te in lam chu an pan ta an in chu an en thlata anua ma muana nen chuan ron chuakin scooty chuan an in phura an in pia thimlaya chuan adin puya parte te thian ho po rang takin an tlan phei ngal nguri chu an man bet noka aka an hno sak bok ruin an phuar bet tlat bokani kongsira chuan an da topa ti chuan ma muana chu parte chuan a hruai hota aruma amutira epul eitur le thildang dang chu avape ma muana chuan parte ichunga hian lawmthu soina tur kanga lutuk nang hi I om lowang ti kavan hlau takem ma se nguri khachu athin rim ve ngotang ti in parte chu a han ena parte la chuan I om lowang ti ka hlau zo dai adule lo thin rim mai te se alo ti ve mai bok chumi zan chuan ma muana ruma chuan midang ho po ron lutin an ti ho diala ma muana po chu a tong ve bora nguri chu kongkal hovin an phel saka athin rim kher mai huba lak ve ngei chu tum khatiang me che ho kha parte te thian ho an ni ring hal nau pang te si an chak lo khopang atiril runa sa ani ma muana chu a khol chara ma se an pik du lo nguri thin rim lutuk chu apuak ke trep ma muana chuan zute a ngei ta cho a ile thei chan to ataksa le mel po aron pa ngai chole chan to parte chu alom hle mai ma muana chu angai na in abula chuan a om te reng mai thin ma muana po chuan a hre chiang le zuala parte chu atan chuan avan hlutak hetiang me chia hi aton le po ain ring to lo parte chuan college akal ve to an college sa chuan thati deuh mai pakhat hi aneya moitea ani chupa po chuan parte chu a endu ve hle thin an thian te zara chupa nen chuan
anin beve ta thina amma a bial panen anin then to awangin moite chu alo chang tha thei hle ani ma se moite ai chuan ma muana anel zoka abula ompo nuamati in anin mil zokina ria ma se moite ro alo mel that deu bi ka wang le khathiam hausa ve pangai ani wang chawani moite chuan parte chu tlai choi puya asoma ma se ama chawakal chu achungten an phallo wangin ma muana chu kalve turin antia hotel pakhata hian moite chuan alo nga ka chutia mi paron ruaya wang chuan angai dan ani vaklo ma se anom pui pa ti a hriat nu chuan aron veng ti a hrethiam mai an pathum chuan an e ho taringot zana chuan an ho a moite la bikin a ho daya ma muana le parte chu an scooty in anin phur ho ani anin an thlen ma deu hret chuan mi pali hian an lo ti dinga parte chu an manta ma se ma muana chuan thei top chu in a beile ta ma se man ruan kena wangin mi pakhat hian a hnunga tang hian ma muana chu alua aron hlap tamai alua hai veka atluta top mai ahar chuan room thim deu pakhata hian alo oma an lo phuar bet vek apia parte po lo omin ani po an lo phuar bet ve vek bok an ka an no sak veka wangin anin bet hei bok silova anom na chu nguri te inani ti ma muana chuan a ria ma se engma ati thei bok silo nguri chuan phuba lata ani mai lo mo engtin nge an om zelang le pon lama chuan ngurin poisa roi akit te pathum chuan uluk takin an veng reng mai bok ma muana chu atukhuma an hlapna alu chuaron na a aron haile ria thina an ho har ema wangin an sungte ngai a thato lova phone la an pik thei silo alexa chuan a zongta a anin thlen ma chuan an scooty a muta khoilam rama nge an omta kangle aril ru abuaya zon ngai na po a shelo parte chiante abekuala tu man an hresilo parte chian pa moite number la chu nei an lo ombok silo ang hetale LIC po chuan damdoi na chok na thatak tak an e thina tlem chuan an ziale chandeu hrisel that alonom ziate hrisel lo a hreom ziate an hre chuaka sumtam tak nei ma se an hrisel lo chuan anuam chuang lo ti an hreveta chuti rualin zira po a hrisel na chu a thalo ve tial thova aizol pan mai te chu aril ruwa hian a tanto atule fate wang tal chuan ladam that amamo ti ria Alexa chuan FIR a thelut ngala azana zan chuan police honen an zongta nguri te in chu an chui top na berani anin hnuai an lalualo thim khup maya chuan a fate chu anda aring ta thlat mai police honen chuan an lu chil ta top maya an rin ang ngein ma muana le parte chu an lo oma nguri kitte ho chu police hovin an man dial mai nguri po chu an man tel ngal parte chuan apa chu akua atap zoi mai nguri le akitte ho chu lokap lama an ruai ta diala ma muana po damdoi in lama a hliam te chu an kalpui ngala ma se akak thuk lem lo ma muana chuan kalom lutuk ti in Alexa chu lawmthu ashil mol mayani ma muana hi thingtlang mi ti taka khatia poisa le meichia ama a an omta ka wang khan in zoom har ati in nuam kha ati thin hle ma se a thalo ti a hreto zupo a in pha na sa ve hle a ngei dai chu adu to ani atukhum an hlapna chu an tuama khuma chuan amutawang wanga thadevin omse nupui thade nei boxe chu an du danani anupui turpo arukin an zonpui rengthin an naw ve thovani a ahuna chuan an hawa an mangai ve tho bok ma se soile soinu
a seilen na in azir lo em wang hi ani bermai nguri po suma abuai lo boka loka patang chuan a chuak ma hle a ma se akitero zela antang thung ma muana chu ngai vena du to big lo ma se athin chu la ring tho lai khat chu in rin ni te ani boka parte chuan len chua mai ma muana chu asoma ma muana zok chuan scooty chu akhala ni tla tur chu mun rem te watang hian an thira ma muan nakina chuan heng hun te hi kan langai ngotang tiro nupui ineyanga kein pasal kanele bokanga du hun huna po kan chuak theidon silo ti vel chu arila ma muana chuan nupui nei po kachak to lo inina hian om rengila nangpon pasal nei bik lo la ti hian inkom reng theila kachak berti in asoi ve a aril rudik takani asoi ma se chu thil chu athlen thei aring bok silova partei po chuan athlen thei aring chi abik lo hun te chu aliamanga nakina chuan omran hun anla nei mai theiani silong lama om ang hetale LIC te po chuan anin nei dona wangin an thisen chu an testir phota ma se mak tak main HIV rik an lo kai ta thlat mai khoya tanga kai nge an ni ta kang ang heta hian meichia a che chual pui nual to LIC pona pahni chu a che chual pui to khoya tanga kai nge an ni ta kang le naute lo piang tur chu an ngai tua hle mai ART centera te kalin an lo counselinga an nu pa chuan damdoi te an eya tuna chuan engma natna nei lo ang mai an ni to an risel mel le ngal eng po chuni se anin nei ta thova Alexa chuan Christmas dona ma muana chu silonga kalpui atumta ma muana po an kalna mantur ain hlo ngat mai a hring tupa ngei chu muacha kani Christmas don chuan bazar pa in Alexa chuan ma muana chu azin puita a nuamati in pui ati khop mai Alexa chuan ma muana chu apate ina chuan a hruaita a nu berle afate pahni chu an lo om ma se ma muana pa chu alo boral dai to an thalak tarte chu enin pa kalo kalasin ithil ti sual te khachu kangai dam chelom nangma muturin kalo kala tinge ilo om lo ti in thalak chu a ena afarnu te pahni chuan ma muana chu an lo en an trap trep mai ma muana chu an vakua ngal lai cho te ein an mi khual ruma chuan anin nga tira afarnu te pahni chuan heta lo om ro mi pa kan om si lova chu ba ka kapa khan nang hi zong chuak turin mintiasin an ti a an unau pa an han mu chu an lom hle mai Alexa bula po chuan heta om ro se khale chen kan om ho si lova ti in an dila ma muana po chuan poi ati ran lo Alexa chu ama in a hota parte chuan ma muana alo ho ve lo le silonga a om dai tur chu a phal lo hle ma se ti thei anei box silo ma muana om lo chuan a khuwa har ema amal ngoi zel a hlim lovani a khol deuh reng maya ma se a farnu ten an duatin an lo ngai hle ti a riata wang chuan angai a thave deu manifa tak ani lo boka nu ber chuan a endan adang lo theilo ma se a fanute a mai za awangin atilang du ngai lo mi in ren le uikom ani boka eile ina hupur na chen chu anei ve ang afarnu te pahni chuan LIC te nu pa chu an wa mu puya tin mun nuam taka te len puin an fan kual pui boka nuamati in manhla ati hle mai zana chuan afarnu te chuan lekha anzir daya ti tur anei lo boka aleng chuak ve thin anin pia loka hian na tho na tur an dil saka ta chuan ni tin hun a hmang thin ani aruk tak chuan partei po angai ve thin hle mai abula hian han om ve reng mai se nuamati ve ngotin aring thin
achang chuan alung te hi aleng thei em a aizol lam chu angai thei khop mai ma se hun chuan lunglen na te chu aliam pui chho ve zel boka athona chuan meichia te po an thok ve a anin ron rei nu phei chuan ma muana chu an nel em to a lindai an ti phei chuan arukin angai zong bok zan khat chu atho pui meichia te chuan party na kalve turin an soma avakalve an lo lama an lo zinuai mai a thenin zu te lo inin a then te chu an lo in kwa thuak hloma meicherui te chu an om nual mai ma muana chu an ron dia an ron be sei chiang mai bo ruwa ka ngam lo ema wangin zu chu a in vele ta an rui nu chuan an han lam vela lindai chuan aron pota room pakhata hian alu pui daya darkar khat vel chu an omani ma muana chuan zu chu a in le tran to zana aleng chuak zi aboka afarnu ten leng to lo turin ti thin ma se arukin achuak le tho thin meiche bula om chu nuamati in parte chu a thei ngil changa om thin ma muana chuan a hlo chu azat ve hi a theluta nu ber chuan tlem alo ti thin adu dan chuan thelut vek se man tur chu a ran pa pekle mai chu adu dan ani ma se a farnu ten in khol vero an ti thlat boxia avain a thelu lo pha thingtlang in somvel lek omna om thin kha tuna heta om ta mai chu makati hial thina achung te ho muatan te anom ve na tan te a I thei hle thin tuna tan chuan khati song kha nileri phot sela har satna danga omlo chuan naktuk zan lama episode ruknain kan chunzom le don nia